huai le thlasang thon thu ngaina viau ma ila akawa kau chua ngam chu kan omarin om chi alawa ngam kan lo om point kan tam lo viawang muno mata na kau chua tum chin te po hian alo chua tak tak chu an hlau ve thin viawin a rinoma kau chuak tak tak te po anom thina maseram huai ne na chen hau chu tu man nuwa man ti lo tlang pui tuna kan ngai thlak tur po hi chu tiang deuh chu ania thil hlau om takatia anu zela thil thleng phei chu atwar thei lo chep ani he thil hi korean papakhat thil tonania aming chu dojin kim ani korean mani se malaysia na thokina oma youtube channel a nei ve ngei bok ati chuan engki mapa nga ya viewers adwa wanga thil a thlaka ti ma zung chuan harsat na nation lo Malaysia anna amu chantira changin YouTube channel chu asiama Kuala Lumpur a chuan khohar taka a omlo nan le ahun ol no kha nan a chhadon ria vinashia a poisa tlem tlem lo lag ru ve thei don bok chuan atan chuan le pani mai a video ma saber chu Malaysia a fan kwal na vel le a in lwa tura fan vel na mai mai ala ni ri a apartment lwa chu hallway to pa unit nung bera ani a emergency exit bula chi ani a omna mun chu ari a alwa mana tlom box sinen chuan mufu a in ti cher viawani a video a upload nu chuan ana thona mun tura korean dang thok ve te hne na chuan a mu kwal tira a chian pakhat chuan a en sak ve ngei a en zo chuan a chian pa chuan thutak deuh hian thila zota I inom na la hi hallway to pa mo emergency exit bul cha moi lwa ti na zot masate te a dojin chuan ni e ti na lo chang a chian pa chuan tuna in son chuak le ngal thengem di na zota alwa lut fel chi ani sia angai na a shelo hle a in son chua angai chan chu a zot le a chuta a chian pa chuan a soi she mel hle a katimai mai ani kha thengil dai ro ati san le dai mase a chian pa mel kha alo muthiam ve ve ka angai chu a that sia alo abe se ang ain a video chuan entu alo nei lo rewa alom vaklo engthile moni de hlek ti angai ni in a sia a chuta chuan internet a momo challenge chu a muta ani momo hi kan she cheu toina rinoma mit mulian tak nei kare zau em mai kha momo hi kumsang ni som pariat vela changkhan aron lara momo challenge alar chin em kha whatsapp ajangin momo hi ibia anga gema khelpu yang che anti chin kha ania ti tur sang sang a shil chin atak nge dot phei chu ka sheve che alawa momo hian ti turap om tak tak a shil china antingun tul tula aden tul tulani anti chin chen khat phei chu an mani intina turina shil china internet vela ngai vina lo ma alar hle china ni kha momo mel hi arab om ma Japanese sculpture lar takut chua kani ram huai anga aduan poni chi alawa athil duan minga hian mother bird avo a savakai noi thilani mel momo lar zia chu sha in ngai dana neya momo akol live video asiam chuan entu nei tam viawaring ani zana chuan camera akama momo akol tur thu chu soin akol ta a maktak main a phone call chu chang tu anlo om tak taka a o chu amak em mai le ngal chu video chu upload in mi mitla thei ang ber tur chuan thumbnail vela han siama abe se ang ngai chuan ngai vena hlo le phone call chu alo chang tak tak nge prank mai ti vel te chuan clear tu teril ru chu ati buaya anin share kwala entu tam taka nei ta chuwang chuan adu am zela clear tu an tam thei nan chuan thil a thlak deuh hlek ti po apoi ti to lo a video pakhata viral to a chuaya rap om deuh hlek le lian tham deuh hlek adwa wangin ramhuai tak tak thla lak fu thei chu a chhadon ria vinashia a in ngai to awang nu chuan ngai dana nei ta ramhuai kau chhuana chi khat lau om em le lar em ma ni chawa in bi ruk siak chu ti atum hei thlasang ne na in bi ruk siak na anti china aden reu em a en tu an tamarina wangin dojin chuan
tharau te tha an ti ani hlo omber July ni khata he thil hi ti atuma Southeast Asia a hian munchen khata chuan hemini hian thi hnupia lam kong khara in honga thi hnupia lam rama mi te chu khovela zalen takin an ron leng thin ni in an ngai July ni khata changa July ni sompanga thleng hian thla te chu khovela an wak kwal thin ni angai ani hetiang huna hian mi thi to te tharau te tan ei tur te thilpek te an lo chhop sak thina ti chuan tharau te hian malan som le thin ni in an ngai ani dojin chuan July ni khata chuan thil a thlak tak chu ti atum ta a ma se hetiang gema an man thin naute lempa ngai hmang lovin ati hlo om le zwal deuh hlek tur thil manatuma ar ruang chu a hmang camera akama ar chu chhuat la ya chuan ada a camera ma chuan a thil ti tur te chu a soi zungzunga he ar ruang nen hian kanin bi ruk siak don ati masa a ti chuan a thil ti tum chu a chanta ani in thoina ang deuh chuan a kut tin atana asama chep thlaboka chute chu uluk takin puan varin atuama ar ko chhunga chuan a hno luta khol la sen mang chuan a thui phui le vekani engkima peifel nu chuan tharau kau chhuana tur thu chu a chhama chumi zo chuan chauka chemte mang chuan ar chun na takin voithum avit pop pop ama chuan heng thil zong zong te hi angai thu tak lutuk lova fiam thu anglekin angai ani ma se chu tiang han ti ta ka chuan angaya thale thei cha si lova tuichi al a hmuam ngal Southeast Asia a namchen khat te hian chi hi tharau le huailaka minveng thei tu thil chak tak ni nan ngaya tuichi al te hian huai zong zong a hnut kyang thei ni nan ngai dojin po in he thil hi aring ve dewani ma na chu tui hmuam chung chuan ruma abiru a thin chu a phuna sa hle kongka phena chuan abiru angai to na chuan zo na aron lu zung zunga engma thengle ta si lo se a hlo cham tlukani dona a ui hle don chuti ro chuan hlotlingin thil enge mo thleng ta se a hlau don ti a hre chiang bok si kadu tok mai don moni le ti na ri ru chu a in swal ve na sa ani huai kheron in lan lo ma se thil che emo thil tlatal a om chuan a video chu a hit pha thei ti a hriat awangin a ngak de uran rana ma se hun engemaw chena nga hnu po chuan eng thil ma la thleng lo in chung chu are vung vunga are vung vung dan po chuan ngai ati tha chuang lo engma a thlen lo awang chuan topsan mai adu to a ma se topsan atan chuan a ui to box si chuwang chuan minute som thum tal chu nga le adu a ngoi hle hle chuan a ngak le ani chuta chuan thil engemaw a heta arum bi ruk na pona chuan thomak taka heta a aring lo na a multhi ti ding wai wai thei thilani naute chapri yang tak hi ani a ran chapri po a ang deuh thau ti chuan chhuata thil tari a shele a aduang nge in thila thenga ma se a hlau hle a kut khur dur dur chung chuan kongka honna chu a han bana kongka chu hongin a bi dek deka tunge om cheu tin zoite chuan a chong chuak huai sen mel taka chong chhuat tum ma se a hlau ti chu a okhura chang chuan hai rual ani lo inti huai sen luin living room a chuan a chhuaka ma se a han hoi kwal chuan tu ma mulawa in chung chu a ruak fek engma mulo wang chuan a thoa veng hoka ma se thil fel lawa om a ke chuan thil vot le hu dup mai arap ti a hria a chhuat hul veka khan tue lo tling pum ti chu a muta ani chauka chhuata chuan chopstick le thir fian te chu a lo tladar nuaya a hlau ru to hle a chiai ru tak set to chhuata thil tladar te chu atifai zung zunga a thil ti chu ban sana chak zek zek to thil fel lawa om ti chu a chiang to em ema chu thil engkim in channa chu ani tu khat azing thau chu abang var te chu aloval kula a hmual chuak vek ti chu a hmua khonnon wang anga ngain angaya ti thalo lutuk do lem lo a room chung ti ro tur chuan AC a ona
Mase a AC achang chuan vur them hriam deuh deuh hi a ron tla chuak nol nol. Makati hle a mase thil thleng chu a en liam thei zel. A tira chuan haulam te te in a thlenga. A rei tul tula a mak tul tul mai ani. Bauruak te chu a rei tul tula. A room bang mun dang dang ate chuan lian deuh deuh hian a ron val kul kul thina. Ti fai emo. Ti rautum chin mase omzia anei thei reng reng lava. A room chung chu a muar chuak vek to ani. October ni thuma a chanela chuan live atuma. A ina thil mak thleng reng thin chung chang chu viewers te hnena chuan a soi masate te a. Shal aril ruk dan te chu soi chua atum. Chutia a live clear tu te ma a chong mol mol lai chuan a in chung chu a ron thim thuta. Karen thim satlia ani ringin tukvira chuan a dak chuaka. Midang po an thim ve a beise ani. Mase midang chu tu ma an lau thim ve reng reng lau maya. A apartment a indang hau po an eng chaveka a chen na in cha chu a thim. Switch te chu uluk takina check kwal le veka. Mase eng ma fel lawa ombok si lau. Amanga angru hle to a. A phone chu la in security phone a hantuma. Mase signal chu a om thei reng reng lau. A hlau lutuk chu a om hle hle thei to lava. Puitu a au chung chung to mayani. A hlau lua ta wang chuan ni khoshi lavina tlu a. Aron harle chuan eng tiare nge chu ti chuan a lau om to ti po she lau. Mase a taksa chu a ti cha thei reng reng lau maya. Mu thei lau thil rit takina delbet ang mai hian. Che da tumpoina saklat. Adul zon vela chang chuan thoma sya a. Entumina thei top chwa in a ngong chu a tika nga. Chuta chuan. Adul zona meiche pakhat. Samsei deuh lau chureng chu a muthuta. Adul zona chuan kun niamin. Ako chung chu a lau haya. Ari la lau ei meka ni chu. Atak ang chia che in engkim kha a fila. Mumang a ang lau ati le. Athil ton chu a chian te hne na asoya. A chian te chuan an lau ngai thutak viawa. A meiche mu chu. Pontianak ani an rin thu an lau shil. Pontianak chu Southeast Asia ram shang shanga an thalar le hlau ron ania. Video hlui lam Urban Legends zinga pokhan kalau soi tel to kha. Nupakhat drai chi athi tha ania. Numel chatak. Samsei moi em mayangina inlan china. Ti chuan asase tura ve chin. Ibul naya Pontianaka omzuan Jasmine rim na tak isya ani lau poin. Hlataka changa naute chabri isya ang ande china. Ami man te chu an ko chunga hai sakani lau poin. An thisen a insak chin ni inan soi. Mipa adu bika mase meichia le naupang thleng poina ti chai thau china ni. Adu thleng poin dojin chu ni khoshela vinala om renga. A chian pakhat chu a ina lau kalin. Kongka chu aron zoom vak vaka. Chu thoma chuan a har chuak ve che ani. A har chuak ve le chuan a dul chu a endik masabera. Vana itha takin hliam engma lau om lau. Kongka chu a vahonga. A chian paina mela mu ve le chuan makti na inakat. Dojin chu a chad le chad lau a zot nga sok soka. Alan bor chor em chan chu a zot. A chian pa hnena chuan. Thil thleng zong zong chu a shil fai veka. A chian pa po chuan makati ve le. A chian pa chuan shaman chatak. Hetiang thil vel buai pui chin hi shada nei thu a soya. A ina chuan a ron shwai tur thu a soy bok. A chian pa chuan shaman chu a ron shwaya. A in chung chu a en vang vanga. Makti nei na khata. A mai po chu a tang vek thei. Hei na hian tharau swal. An khat vek ani hi. A tam lutuka I in chung hi om khom nanan mangani. Amak le mai he ina chang hian I chuak rang lawani chuan. Ala poi vea wang ti in shaman chuan a shila. Dojin chuan a hlau tak setani. Shaman hne na chuan. Heng tharau zong zong te hi ramhuai ni na in biruk siak. Kati vang kha ani em ti ina zota. Ati dan zong zong te asoy chuan. Shaman chuan mak ati le zwal. Hein chunga hian ramhuai kau chuaka mo. Ti na zot le ta. Ikong kabula emergency exit te so imuring lavem ni ti na zot bok.
dojin chuan makat ti hle chuta shaman chuan thil soi fe in building shim shima emergency exit te hi tharau le ramhuai kalkong ania a apartment po chu a himlo hle ti chu a shilfia ta ani Malaysia phei chuan emergency exit bula room hi an lua du ngai mi lo nia a in shim shim po a den do te reng nen khatia tharau kau chua atum khan ati pun lun ani ber chu ti chuan shaman hne na chuan a inaram huai chu no bau sak sham turin angena shaman chuan ram huai kalkong chu khar tumin in thoina anei thei thu chu ashila ma se hun rei lo te chunga tan chawani a in khar thei chung chuan a chen na in chu lo chhuah san man ngei turin ashila ti chuan kalkong chu an khar ta ani bin sen chi le chi te chu a in le avela chuan a the kwala tharau le ram huai laka invenna symbol shang chu a tar kwal bok ma se athil ti chuan omzia anei lawa a in chung boruak chu arit lut renga a to pa chuan du thlan tur danga nei to lawa wangin chu in chu chhuah sana tumta a bungrua te a siam fel hnu chuan a chhuah san ngal nal ani he in a chhuah sana chang hian kumnga aliam ta a tharau swal te kha engtin nge anom ze lang ti alangai to reng chin kha in kha an la chen jil ring angem ti te midang anti boy ve angem ti te alangai to areng chin ama ong to law ma se zan tin a thil ton te kha ngai to kirin ala hlau hle a thengil har ala ti reng ani ole tunjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min longai thak saka wangin kaloma ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don ania